Le kan kan discussion kan chhunzawm anga chuan helai hmunah hian panel of chairman dangte an thu tawh thin a, amaherawhchu hmeichhia an la thut lo avangin koh dan tur kha address kha buai lohna turin Pi Chairman in ti mai anga vawiin chu tifuh kan tam dawn nge tifuh lo kan tam dawn a hriat lova tifuh turah in ngai ta ila tin tihsual palh a awm pawhin helai hmun hi a zawm avangin fiamthu nan leh hun khawh ral nan hmang lovila tha awm e. Le helai hian list awm sa awm a hei min hrethiam ula heta mi ang hian kan kal anga tin ka thutpui ni bawk a kan duhsak nghal ringawt mai anga Pu JJ Lalpekhlua South Tuipui bialtu kan sawm anga chuan a dawt ang zel khan kan kal dawn nia. Aw Pi Chairman ka lawm e. Evonia ka sawi duh ni e ka lawm e. Le lawm awm e. A sawm pakhatna sawi turin Hachhek bialtu Pu Robert Romoe Rawite i lo sawm ang u. Pi Chairperson, Pi Chairman tih tur an mi kha aw ti deuhin ka hria a. Pi Chairman hei hun tha tak min pek a lawm hle mai. A hmasain hei kan sawi duh bawk a ni e, ka lawm e. Le lawm awm e. An speaker helai awm khan kha lama kan thut khanin a nem viau maw kan tia keimahni lam hi kan khawng em thu kan lo awi lo em a nih hi ka tia tin warning bell minute kua kan hmeh khan Kan hmanhmawh dawn amaw tih hian sawi tur hi kan ngah chauh hian a lang deuhin ka hria. Chuvang chuan minute riatah hian ka rawn hmet anga muangmarin minute hnih kha in la nei dawn a. He khalaiah khan a conclusion a pawh kha ngaihtuah tel ula tha awm e. Awle helai kan ziah dan indawt hian kan kal anga East Tuipui bialtu Ramthanmawii lo suam ang u. Pi Chairman ka lawm e ti chung chung ngai dawn a hei vawiinah Ka lawm e. Le, a lawm awm e. Nia, kha lama han lin chuan thahnem ngaihna bawk si, an speed a inang lo bawk si a, hriatthiamna minute hnih khat lek kha chu an awm zeuh zeuh lo thei lova, amaherawh chu a hun takah zawh tum hram hram ila, kan hnunga sawi tur an la thahnem bawk si. Le phar dan indawt zel khan kan kawvawng a, tunah chuan Mamit bialtu Engineer H Lalzirliana i lo sawm ang u. Aw Pi Chairman, ka lawm e. Hi vawinia hian kan Minister te lawm e. Le lawm awm e. Tuichang bialtu kha a phar a amaherawh chu kha lo chhuak hman chiah ni awm a, tunge sawi leh ang? Awle, Pu VL Zai Thanzama, Aizawl West Hrih bialtu i lo sawm ang u. Pi Chairman, ka lawm e. A hnuhnung a sawi pawh hi. Lo hahthlak an dilpui a ni e, ka lawm e. Le, a lawm awm e. Nichina ban phar kha a la valid tura ngai mai la, ani hi chu chairman neitu kha ni deuh hrim hrim bawk a, hrethiam tlang ila tuirial aw min ngaidam ula, tui chang bialtu Pu W Chhuanawma hi lo sawm ang u. Pi Chairman ka lawm e. Sawi thiam a fuh zaih ta mai. Ka hlan bawk e ka lawm e. Le lawm awm e. Hun pawh hmang pelh thui vak lo ve. Tunah chuan Pu Ke Laldawngliana Tuirial bialtu mla lo sawm ang u. Pi Chairman ka lawm e. Vawiinah kan Minister zawm tak tak pathum te Department chansawm sei ho thei a hun tha ka nei hi ka lawm hle a ni. Speaker nen kan han inthlak lawk nge khawngaihin. Chhunzawm rawh le, Pu Speaker, ka lawm e.